The Atypical Family bul lo intrannaah chuan nu pakhat hian a kianga awm nula chaw ei tui hmel tak mai chu a hming a lo kohin thlawk tur chuan a lo hrilh a. Dawng hi chu a nuin a sawi ang chuan tlang chhip lamah kal chhovin thlawh tum awm tak chuan an chhing nghal vang vang a. Chutah dawng hi chu an zuang euh euh thin. Mahse thlawk thei tur ang hian a inhre mawlh lo va, a beidawng tan nghal hle a ni. Chutah nu ber bawk chuan, Bawk Goiju hun kal tuah va kir rawh tiin thu a pe leh a. Chutah Goiju-a zu in lai mek chu a pa chuan rawn ban thlak sakin a mit chu chhing vang vang tur hian a hrilh a. Mahse Goiju chuan a nu sawi anga tih chu a tum hmel loh khawp mai. Pi Bawki chuan Bawkina chu ko ve leh thungin Middle school kal lai ve uai a ni tawh a, ama nihna dik tak chu fiah a hun ve tawh viau a hriat thu chu a hrilh pang pang a. Chutah pa ber chuan a fanu duat hnenah chuan a nu chu a hma zan lama a mut that loh avanga a trek deuh hlar thu hrilhin hrethiam hram hram tur chuan a hrilh a. Nu ber chuan a hma lam huna thil thleng tur engmah hriat a nei tawh loh thu leh an thil tih theihna chu an nei let leh lo a nih vaih chuan bawk chhungkua chu an chhe vek a ni mai tiin a sawi a. A nih loh leh tuipuia an chhungkua an zuan thlak te pawh a la ngaih thut mai thei thu a sawi bawk a ni. Nu ber chu tuipuiah chuan zuan thlak mai a han tum a, mahse a hnuai lam tuipui so bulh bulh a hmuh chuan hlauhna neiin a zuang thla leh ta em bik lo va. Tuipui kamah chuan mi dang dang an ze nuk nuk hlawm a, bawk chhungkua chu tlang chhip lamah chuan an awm deuh thap thung a ni. Chutah nu berin an chhungkaw thil tih theihna an hlauh zawh tak a chu neih let leh theih dan tur te ngaihtuah a nasa taka a tawng bawrh bawrh lai chuan an fapa tlangval nichina kan sawi tawh zu lo ina hun kal tawh a let thei bawk Goijua kha a lo bo daih mai a. Chutah pa ber chuan hun kal tawh ah a let leh ta em ni tiin a chhungte ho chu a zawt a. Chutih mek lai chuan tui tla an awm a nia tia au thawm chu hre nghalin tuipui lam chu an ngaihven nghal vat a. Mipui ho chu an chi ai hlawm ngang mai. An zing atang chuan nula pakhat Dahei chu tui tla chhanhim tur chuan a rawn tlan chhuak a. Tuipuiah chuan hleuh lut nghalin Goiju a chhan chhuak tur chuan theih pa tawp tak meuh meuhin a bei a. Tui zang khauh chuan a rawn hnawt sawn leh dawr thin. A tum ang ngawt a awlsam chuan Dahei chuan Goiju tui tla chu a chhan chhuak thei dawnin a hriat lo a ni. A tawp a tawpah chuan tuipui kam chu an inpaw chhuak thei hram a. Dahei pawh chu a hah hle a ni tih hriat tak mai hian a thaw hluam hluam mai le. Goiju chu a thi nge a la dam a la thaw nge thaw lo tih chuan an kianga mipui lo pungkhawm te chu an phun mur mur a. Dahei chuan Goiju chu a ka atang chuan thawk pehin a awmah chuan a nam char char bawk a. Chutia an inbuaipui hnu chuan Goiju-a pawh chu a rawn khuh hak bawrh bawrh a, a rawn meng ta suar suar mai. Fiah loh riai hian amah lo buaipui tunu chu Goiju chuan Sawian tiin an kuah thla ve nghal chawt a. Dahei pawh chuan a lo dawh mawl ve tawp mai a ni. Damdawiin lam chu rawn langin Goiju-a pawh doctor chuan a lo en fel tawh a. A dinhmun chu a ngaihtuah awm lo niin a lang. Nu ber chuan a fapa lo tanpui tu nu kha a number pawh a lo dil miah lo a ni tih chu hre chhuakin a phun sap a. Massage na room ah chuan nula chuan Miss bawkin appointment a neih thu hi a lo sawi a. Pi Bawki chu insomnia neiin Mizo tawng chuan mutthilh theih lohna natna a ni mai ang chu. A thiannu nen chuan Pi Bawki chuan amah khawihtute chu 1 million chuanga a paipawn thin thute chu an lo sawi dun neuh neuh va. Mahse nula pakhat zawk chuan a awih loh thu leh mi thil phal tawp khawk pawhin 1 million khat em em paipawn tur mai mai an pek phal a rin loh thu chu a lo sawi ve bawk. Chutah an thawhna hotunu chu lo tawngin an client te chuan an nghah reng tawh thu leh a khawih tur chuan thil dang buaipui lova a hna tan nghal thuai tur chuan a rawn hrilh hlawm a. Chutih lai tak chuan hnathawktu thara an chhawr thar Dahe chuan Keiman ka lo khawih mai ang chu tiin ṭi dui hian a rawn sawi a. Pi ber pawh chuan lawm hmel tak chuan I theih chuan a lawmawm viau ang tiin a lo chhawn a. Chutah massage na khuma lo mu mek hmaah chuan Dahi chu lo dingin in hmel hriat tirna te chu a rawn nei hmasa te te a. An ṭan tak tak hmain thingpui no dawm hmasak phawt a duh leh duh loh chu a rawn zawt a ni. Chutah Pi Bawki chu Dahei chuan a massage ṭan ta a. Dahei chuan Pi Bawki a khawih chuan a kut chuan chakna engemaw tak keng tel anga hriatna a neih tlat thu leh hun a neih chang te chuan tuipui kamah te, tlangah te a chakna phaw chhuak tur zawnga a chhuah vah thin thu te a sawi a. Chuvang chuan an client tam zawk te pawhin an taksa natna leh hahna te a lo peih sak thin nia a ngaih ve thu te chu a sawi vel luam a. Pi Bawki chuan a taksa chu a rih tual tual thu te leh chuai lam a pan ve hret hret zela a inhriat thu te a lo sawi ve bawk. Dahei khawih dan vel chu midang ang lo taka dam sawng sawngna keng tel ang tlata a hriat thu te chu a lo chham chhuak ve a. Chu thil mak tak chu an chhungkaw zingah tu mahina an neih ve loh thil niin a sawi lang bawk a ni. Dahei chuan chu thil chu enge ni tia a zawh chuan Pi Bawki chuan hriselna tha tiin a sawi a. Chutia an ti ti reng emaw a tih lai chuan Pi Bawki chu a lo muhil ni ngei tur a ni. Dawr neitunu chuan a rawn ti harh a, Pi Bawki chuan, Ekhei aw, ka lo muhil hman a ni maw? Thil mak tak zawng a va ni em? Lungmuang leh hahdam taka ka mutthilh lohna chin pawi ka hre tawh lo va, min khawihtunu chu a thiam hle mai. Engmah hre lovin ka muhil hlarh hlarh thei a nia tiin hlim tak hian a lo sawi a. Pawisa pawh Pi Bawki chuan pek tam a tum hmel hle bawk. Chutia dawr neitunu leh Pi Bawki an inbiak lai chuan Dahei chu thil chawi hian a rawn kal leh a. Pi Bawki chuan Ekhai, nangmah hi hmannia ka fapa tuipuia zuang lut a ti chiah a, a thil sawi chu a dik nia a hriat leh loh avang chuan Dahei zawk chuan lo tawng khalhin, Aw, i fapa pheikhawk tuipuia a peih luh chharsaktu kha, tiin a lo chhan vat a. Pi Bawki chuan Dahei hnenah chuan tip tam tham tak pek a han tum a, mahse Dahei chuan a lo hnar thung a ni. Chutah Pi Bawki chuan, Kan in lamah hian min rawn khawih thei lawng maw? I khawih kha a nuamin a hahdam thlak lutuk a, kei muhil tha thei lo hi i khawih avangin thin thin ka hmu theih ve phah a ka lawm tak zet a ni, a ti a. Mahse Dahei chuan a chhang mai lo, an pi ber phalna la tur ni awm tak chuan a melh a. Chutah Pi Bawki chuan hrethiamin dawr neitunu hnenah chuan a pawisa ken lai Daheiin a lak duh tak si lova kha va pein, In lamah hian in masseuse te hi chhuah in rem ti em? a tih chuan dawr neitunu pawh chuan nui sangin, Kal thei teh reng e, kan lo tir ngei ngei ang, tiin Pi Bawki chu a thlah liam a. Scene dang rawn langin Dahei chu Pi Bawki te in kawtah chuan a lo ding ran tawh a. Pi Bawki chuan kawngka a lo hawn sak hnu chuan an in compound zau takah chuan Dahei chu a chuang kai nghal a. Dahei chuan Pi Bawkite in chu ropui a tiin a hmun leh a chheh vel chu nuam a ti ngang mai. Ṭidek chuan in lam chu a pan zel a, chutah Pi Bawki chuan nui sang hian a lo lawm, Lo lut ta che tiin a pindan lamah chuan an inzui chho ta a. Dahei chuan Pi Bawki hnenah chuan an huan leh a chheh vel te chu zau a tih thu te leh ama enkawl vek a ni em tih te chu a zawt a. Chutih mek lai chuan Goijua pindan chhung thim mup leh zu bur hlira let rem rum chu lo langin amah pawh chuan zu a lo la in mek a. Dahei chuan Pi Bawki in tur thingpui laksak tuma inhnuai lam a chhuk chuan tlangval pakhat Goiju a lo awm chu a hmu a. Goiju chuan a wine bur hawnna chu a lo hmu mai lo chu niin a hawnna tur chu a lo zawng kual char char a. Dahei chuan puihna a mamawh leh mawh loh chu a zawt a. Chutah Goy chuan a kal pelh dawn lai tak chuan um chu thai thla zeuhin a keh darh ta chhuai mai. Pi Bawki chu lo chhuk thlain, Ehe Goy chu buaina i lo thlen leh tawh em ni? Enga ti thin nge le aw? Kha Miss Dahei ti buai vek a nih kha a rawn ti zung zung a. Mahse Goy chu erawh a ngawi reng thung. Pi Bawki chu tawng chhunzawm lehin, Nula chu a hma a tuipuia a tlak a chhanhimtu kha a nih thu sawiin chibai buk tur chuan a rawn ti a. Goiju pawh chuan Dahi hmel chu chik tak hian a en vang vang a, mahse ngeiawm deuh mai hian Dahi kiangah chuan, A ni maw? I lawmman lo lak tumin kan inah hian i rawn chuang kai a ni ngei ang le, a ti a. Pi Bawki chu a lo zak ngang mai. Ui, chutiang te i sawi, i zahpui awm lutuk Goiju, nangmah chhan nangmah chhan chhuaktu i tawngkhum dan chu a mawi lo hle mai, tiin a fapa chu a hau zek a. Pi Bawki chu Dahei chuan khawih leh tan tawhin Pi Bawki chuan, Dahei, i nu leh pa te chuanin an va han chhuang dawn che em aw? Nang ang fanu thiam thil nei tha tak an nei che hi, tiin a fak luam a. Dahei chuan a nu leh pa te chu an boral tawh thu a sawi chuan Pi Bawki chuan zia lo a tihpui thu te a hrilh vel bawk. Chhungte dang a la nei em tih a zawh chuan Dahei chuan amah chauh a nih tawh thu a sawi a, mahse pasal vawi hnih a neih tawh thu a hrilh a ni. Chutah Pi Bawki chuan, Engtin nge a nih theih i la naupan hmel si a? a ti a. A hun kal tawh a, a pasal pahnih tena an bum dan chu a sawi a. A pakhatna chuanin hun remchang a nei apianga nula dang lakah a rinawm loh san thin thu a sawi a. A pasal pahnihna pawh zu a ruih chang chuan midang ang hlaka a mizia a dan vek thin thu leh kut ram tak mi a nih thu a sawi a ni. Chhungkua neih ve chu a thil chak ber a nih thu a sawi lang bawk a. Chutia Dahi kam chhuak a chanchin lungngaihthlak tak tak te pi bawkin a hriat hnu chuan a lainat ve hle a. A fapa Goijua pawhin nupui a sun ve tawh thu leh ani pawh kum naupang tea nupui nei a nih thu te a sawi a. A nupuiin a boral san hnu atanga a mizia chu a inthlak vek thu a sawi bawk a ni. Sin a inthlak a, pa ber lo haw chuan a thil lei te dah thlak pah chuan, Khawiah nge kan fapa chhanchhuaktu nula chu a awm a? a ti a. Pi Bawki chuan client nghaktu a neih avanga an zawh ve leh a haw ta mai a nih thu a sawi. Amah pawh chu an fapa anga hmangaihna lama tluang lo mi a nih ve thu te a sawi a. A chanchin chu sawi zelin Dahei chu sauna ah hian a lut a. Mahse chutah chuan nu pakhat chu ka nu, ka ril a ṭam a nia tiin Dahei chuan a hrilh a. Mahse chu nu chuan a la buai rih thu leh noodles vela lo inhnawh puar rih mai turin a hrilh a. Pi Bawki chuan Dahei chanchin chu a sawi chhunzawm zel a. An fapa Goiju ang lo takin a nun hlui avanga buai ve lo a nih thu te, Amah tinatute a tawng chung pawh a hma lam pana chhungkaw din duhna thinlung la pu tlat a nih zia te a sawi a. Chutih mek lai chuan Pi Bawki chu a lo muthlu leh der tawh mai. A lo harh chhuah leh meuh chuan zan a lo ni der tawh a. An pa chuan naute mut duh ang maia a mut thlurh thlurh thu chu a hrilh a. Pi Bawki chuan mumang a neih thu leh mahse chu chu a fiah loh vek thu a sawi. Chiang taka hriat theih a neih tawh mang loh thu a sawi a. Pa ber chuan Mumang i neih lohna pawh kum tam tak a ni tawh a, i nei hrim hrim pawh chu thil lawmawm tak a ni alawm. Hlim viau tur i ni asin, a ti a. Chutah pa ber chuan lehkhate chu phawrh chhuakin, Eng ei hmuh hrim hrim, i hriat chhun chhun chu min han hrilh teh le, a ti a. An nula Doda hei chu mumanga lo hmuh thu leh ani chuan an chhungkaw zungbun a lo bun thu chu a hrilh a. Amah chu an chhungkaw thil tih theihna bo ta, an neih let leh theihna tura khuanun a rawn tirh ngei nia a rin thu chu Pi Bawki chuan a sawi a ni. Aw le, tun tum atan chuan khati zawng kha The Atypical Family Part One na Mizo tawnga kan thlir theih te chu a ni a. Next part hi a lo chhuak leh vat turah beisei ang.